ole thlir tu te ni thatak mang turin du sakna kan hlan chowa vein hi February ninga sangni somni pali Monday ani a tuna hian zar kota kom meka vein ni ta kan content tur ta na kan man tur chu aizol khopui chunga hian khoi lai hinge no entry omna mun tlan phal lo kan han tiang chi te kha kan han thlir ho do na ni a tin a then chu timing om chu midar kar chung chu ti te kha ani hlom boka chung chu kan hriat lo chuan a tu lowa kanin ti buaya tu lowa puisa sen te angai thina khang zong zong kha kan pum pel theina turin awinia aizol ko pui chunga mun rang te kan han pang ko langa mi puiten kan hlok pui nge ha kan be sei ani tin tun laya lir thei khal thiam khal thar hlim kan tam em a arul shrelem lo khal ve top kan tam em a chu wang chuan che sual pal na te po anianga tin soyang khan in man ngai lo in man ngai ta te om thei bok ani chu tiang te chu kan in ve na tang khan a poi mo do na min lo thlir sak turin kan han ngen chawatin kan channel te min lo like min lo subscribe saka min lo comment sak zel turin kan in som bok kan i a tin hei aizol ko pui chung ami kherlo thingtlang atanga lo zin te local te tan te po hetiang traffic rules te hi poi mo em a hemi kan lo en ani kha chuan ngai ngam deuh khan kho aizol ko pui chunga khan kan tlan kwal thei do na ni in poisa nei lo chung chunga engen yang in khul chua te in man buai ngai lo khan kan kal thei do na ni achung te chu ami puitan in lo hloka angen yang in lo beng war na tur ani thei takin ti in ti hian aizol ko pui chunga traffic rules te le no entry om te ka han fang kwal do na ni a kan zawain kan lo hlok pui nge kha kan be se ya ka in du sak na kan in hlan bok ni ta sela a tha ome la hi kan om na hi chinga veng am veng kilai zia kan muang hian lama tanga bethem te tui thianga tang te local phei khan hi hian an local chawa hian ei hian ti hian an kwal chho thin ani hian an kwal chawa tin helam pang hi kan thia tangin ram hun lama tang te aizol veng lai ram thar bong kon ti vela tanga lo phei khan ni tan so lam tang so an lo phei ti hian an lo chawa ti hian an lo chawa ti hian hi lama hian atlang chu tlang thei ta chu helai hian no entry ani na lai taka chu solai so kan hunga so ti hian chu hula ro chun tlan nu thamei theya ama ro chu motor dang hrim hrim kha a thei lo ni lai su thlak hi thei lo wa zan rei lama te hian su thlak an ching thina an ti ani an traffic police te hian chu buai na hi om zeu zeu thina helai hi a thei lo ni ti kha mi pui te kai fiat tira zan rei ni mon di lewe mo kan su thlak kha dan bo chia ha kan lo di ta ni chu helai su thlak hi thei mi lo ta chu helai hi kan fiat tak angin aizol ko pui chunga no entry a phal lo na tlan phal thei lo tlan phal lo na hun kha kan han tar lang don ani voin chu soi tak angin helai hi ti hian an kwal chho mai zel ta ti khan ma se khi lama tang lo chuk te he lama tang lo kal aizol veng lai lama tang lo phei zong zong ang chi te kha helai he tlan chuk veng ot thei lo ta ni chu ti hian an tlan chawanga khi ta khan chuk thak na kha om le ta ni chu helai traffic kong pui om dana kha alo di ta ni chu ti hian lai kan thiat tak in thilai khi se tam tak kan omanga ma se lo kha ka om thei ta chu kan han soi fia ma sa phot ani ti hian ti khan kan man thia bang chu mo hemi aizol kha chunga om mek te pon kan khiat lo thil tam tak om theya tin thingtlang atang te pon helai kong hi a hriat lo thei ani ti te kha helai hi kan han tar lang ani
ชิงa veng kan om me ka hian helam pang hi Bethlehem lam atang lo chona ni ya in khilam pang khi bazar bung kon atang lo chu kha peng tha kha ni ta ni chu chun helam hi am veng lam pang peng tha kha ni le ta he ta ai zol veng la ya ta khan kula ho da peng le ta ni chu helai peng thuam hi mi pui te hian a pen dan le no entry la hi kan tha chiang lo em a chu kan traffic police te hian helai hi min soi fia sak do na ni helai mi pui te hian kan chian anga ya ani lo chon chu lo wa poisa te kan senga chu lo wa kan man buai tira motor kan ti jam thina ni chu helai peng thuam lai tak hi kan fiat fia mi pui te hian kan fiat fia nga ya chu kan traffic police te hian min thil fia sak do na voi ni an chunga kan lom le ni voi na hian hei puke la rem ruata traffic police lam akan ho tu te helai point na hian ding me ka helai no entry dan hi min thil fia sak do na ni kan lom hle ang khong in min lan min thil fia thin la ya hết rồi hi Bethlehem pe kan ti mai nia ma ro chu point nai ro chuan lian te ka point kan ti ta chu helai hian nia noin ti period hi oma jing dar dia ta changa dar som pakhat in kar hi noin ti period ania chuan dar thung chu dar ruk len chu min kar ro chu LMV te hi chu kan chua chauka chu two wheeler ro hi chu heta hian noin ti hian kan chua chok del ve mai thau ta chuan englo 407 atin hi jing dar sari le tai lam dar sari in kar hi noin ti ni boka malam le anu lam ro hi chu hian noin ti period pa nga yang in akal ani kan van lom em chun helai hian han soi ngai deuh chin aba kan soi ngai ti nei em o helai vela hian mi pui ta na fiat tur poi mo om lai deuh te lo om em ti lai hi dia tiang em chu om tu klem lo ti lai kong kan hi phim phur ngai be da wa motor tam lai jing dar ya ti ka war lai ro hi chuan atam ve thi khop mai me ro chuan kem da wa amaro chu jing le lai lam pang motor tam lai hi chuan ani be da hu ani chu helai hi jing dar ya chowel no pang school kal ve lai hi heavy lai tur vel ani nga tro helai vel khan buai deuh thina nga bo ani tak chu kan lom me tam lai ne hian mo ani tak chu kan lom me fia be wing ka fia ole ole ti hian saron veng kan thleng chho le to a helai peng hi kan hriat thei dan tur chuan helai modern school khani ta ni khilam pang khi bazar bung kon atanga lo chuk thang na khani ta ni ti hian lo chuk zel hian ti hian he lama hian chuk tha zela ti hian helam pang hi Bethlehem lam pang te am veng kha lam pang kal kha an chuk tha thina ni tin ram hlun lam pang te pon yang chu aizol veng lai te pon yang chu ti khan an kwal phe heta he lam pang hi bazar chuk thang na khani ta ti hian khu lama tang khwan an lo tlan chho ta ni chu helai kan han ti lan na chan na chu helai peng thuam hi ti hian kan hmuwa bazar tang lo chho kha ti hian chho thei ta khi lama tang lo chu kha ti hian chuk thak thei bok ta ma se helai hian atlan tlang thei ta lo ta ni helai hian chu kan han en chiang anga ti hian kan hmuta jing da ruk em atanga dariat pm thleng ti kha ani ta ni chu om sia chu jing da ruk atanga tlai dariat thleng kha ani chu zan dariat te po ti la dika ome pakha ti hian ti zong hian chuk kha zong hian bazar lam pang pet pan hian akal thak thei ta lo ni chu no entry eng motor po kha chu om dan tur ani chu helai chuk thak ki phal lo hrim ani ta ni chu jing da ruk atanga zan dariat in kar kha engma tlan thak kha thei ta lo ni ti kha ka in fiat tir ni ta se thain kan fia helai hian mi tam tak traffic duty ten om lo chuan tlan thla tamei te hin an tam thin em a chu buai na tam thina kan han en sinanga ti hian helai hian bus te po kha ti hian hi
รำหลุนแดงคาร์จะพวกให้ที่บาซาร์จังหลุดหลานเสาไล่บ้านเท่าขาดิตาที่ยันลำพยังกวาดทะเลงรำหลุนเวียงคาร์ละมันสุดทะเลโดนนั่นดิที่ยันนั่งกัลเซลเทตานั่นทัดเทียมังจุโมอาเสียเยี่ยวตัวรักดอกบุยกันเข่งเสาเลตาไล่กันน้ำหุ่นที่บัสวิลเลียมเซ็นเตอร์ขาดิตาดิจวนเห็นไล่เปียงท่วมด่านที่มีปุ๋ยเดินกันเชียดขับไว้หมดเลตานี่ที่ยันที่ลำปังที่กันเชียดต่างเงินให้มีเพย์เซลกันเพย์จวนซิวิลฮอสพิทอลค่ะอันนี้เพย์ตาที่โซ่ลำจังเราเพย์ที่ยันอันตันจังที่ยันอันตันจังเซลที่ยันซาร์กอปันเพย์ตานี่ที่จวนเห็นเฮลาฮีเลียดดูใต้ขันที่ยันกันห่วงเฮียนกวลทำไม่ตากวลทำไม่ตัวน้ำมอเตอร์หลานด่านกันห่วงเฮียนกวลไม่ตาโซ่ที่ซ้อนหลานตั้งคาเทแล้วนี่เช่นขัดเต้นหลานตั้งอันละตุ้งโฟมายมาจาร์บุงกอนปันตูร์เตตินงั้นอย่างซิวิลฮอสพิทอลกัลตุ้มเต้นเฮลาฮิเตียหลานตั้งตุ้มฮิกันเราเละฉีนั่นนี่อันเตียนี่ทราฟิกพุลิสเตียนจุงจะพอสุกันเชียดเวชาดิจนเฮลาฮินป่วยหมดเลยขัดซูให้มีมิลเนียมเซ็นเตอร์พาร์กิ้งจังเฮียนินลำปังกวลเพย์บาซาร์บุงกอนลำมาจังเพย์ตุ้มตานเฮียนินเฮลายกวลก็ที่เริ่มจังตะลวนี่เฮลายกวลที่เทเราตาฉันสุดลำมาจังเราเพย์เนี่ยเฮียนไอ้ตอกลอยถีน่าบวยถีนั่นนี่จู่บาซาร์บุงกอนลำมากวลเลยดูตานชวนที่เฮียนหลานช่วงเจียเฮียนซาร์ก็ตาบักกวลตัวนี่มั่วซาร์ก็ตากันบักกวลอ่ะที่เฮียนกองหน่วยเตียนกันเราหน่วยเฮียนกันเราเพย์เลยโดนนี่ที่เฮียนกันเราเพย์เลยอ่ะที่เฮียนบาซาร์บุงกอนสุกันปั้นเลยโดนตานี่จู่ไปหมดข้อไหมจู่นี่มิลเลนเนียมเซ็นเตอร์ช่วงพาร์กิ้งดูตานพอเฮียนให้มีซาร์กดลังมาจังอะไรเพย์เฮียนินเฮ็ดเดียลูฮัลตบจุ่มข้ากันน้ำชินตานี่จู่เริ่มจังเลยเราตาด่านนั่นนี่เราตาอาลูไทยด่านจู่เฮลัยจังซาร์กดจังไงเราเพย์คานให้มิลเลนเนียมเซ็นเตอร์จุงเฮียนจุงละมาเฮียนินลูดเฉาพัดดอนนี่เฮ็ดอะไรบักกัวลังซิวิลฮอสพิทอลเป้งอินเรากวาดเล็ดเลงที่เห็นอินเราหลานเพลเลงที่เห็นตาเห็นอินหลานลูดโดนตานี่กันเชียงเอ็มที่ข้างอัตลานลูกไทยตาเรานี่โซ่ลำชิมลำจังเราเพย์ตาในรถจนที่อัตลานลูกไม่ไทยตามาเสียเฮลำมาร์ลำซาร์กดลำมาจังเราเพย์ตาขานินให้มีมิลเลนเนียมเซ็นเตอร์ที่อาลูฮาลงก็ไทยเราตากวลมิลเลนเนียมเซ็นเตอร์ที่กันกวลคุ้งโม่กันหลานเฮลกัลกวลพัฒนาง่ายเลยตานี่จู่ที่ชวนอาลูช่วงตานพอเฮียนินซาร์กดกวลเราพวกขันที่เฮียนกันหลานกวลที่เฮียนมิลเลนเนียมเซ็นเตอร์กันเฮลเลงที่เฮียนชิมละมาบาซาร์บุงกอนละมาขันอภิเลที่พวกกันนี่ขลายกันเทียดข้าพุยหมกคบไหมอันนี้เราจนขลายบอร์เวลที่กันบวยชีนะมอเตอร์ตั้มเสียจู่บางชวนสามมันชีนั่นนี่ขลายค่ะกันเทียดตาอาทินกันเทียดตาอันนี้ที่มีมิลเลนเนียมเซ็นเตอร์จุงละมาจังเราสุดทักเฮียนเฮลาเห็นบาซาร์บุงกอนปั้นตัวเฮียนอาจารย์ก็ถีบบอกเราตานี่ขี้ไรจังเห็นเราหลานท้าจนบาซาร์บุงกอนเฮียนกันกวลกันตุ้มจัดชีนะซึ่งกันบวยผ่าชีนั่นนี่ซึ่งมีเราจวนนี้ที่เฮียนกันหนังขี้ปอกขี้มิลเลนเนียมเซ็นเตอร์จังกันเราหลานทักเฮียนกวลลวินซาร์กตาเขากันบักกวลเลยโดนนั่นนี่จู่กันบักกวลเลยที่เห็นบาซาร์บุงกอนหลังกันปั้นเลยที่ด้านนี้จู่กระสวยบัวเอ็มโอกระเจียงเราขลายค่ะงุนเต้าลงไอ้ชาวละขลายมอเตอร์เจ็ดเวลด่านไล่ฮีกันเชียดฟูเราจวนเราได้ว่ากันมันตีรังปุยสากันซอยโดนนั่นนี่จู่ว่าจนขลายกันหลานด่านฮีกันเทียงกันเชียดเลยค่ะง่ายนี่ติดค่ะเอาไว้เนี่ยส่วนกันหันสวยเลยดูอันนี้มีปุ๋ยเต้นโลกปุ๋ยเงี้ยกันเบสใส่เฮียนให้กันหันมาตัวรถลานด่านกันหันไม่พอเฮียนอัตลานด่านพุ่งเวล่ะชูเฮียนอาเฟียดเฮนี่ซาร์กดเบียกอิน
Presbyterian biak in kota ding le mek to a helam lo chho mek alo chho na hi zar kota tanga lo chho na khani ta ni ti hian en tik lai point kilometer son lo chho thi ta a dan chho ngwa mai ni ti chuan ti lampang hi chan mari pan na khalo ni le ta hian kan suk thak chuan chan mari kon Frank Bana College Bula Han kan thleng thale ta ni ti chuan helam pang chho hi CM Bangla CM office kan ti te kha lo ni to chho ta a ki lai kan hmu lai khi museum kha lo ni le ta a chuan helam pang hi home mission theina kha lo ni le ta ni ti chuan in kan han soi du lai ta chu helai hi lun em maya motor lun em maya traffic kan police ten an man tam na em hun ni tin maya ti sual pal om reng na hun kha adita a helai hi mi puiten kan fiat anga ya poisa choi tam to si ya chu mi fiat lo ka hlawa helai mun hi kan lo ti lan sak le don chau ani ti chuanin ni kan fiat ta kan te kan suk thata a yen kan suk tha zela atlan lo phei chuanin atlan lai phei chuanin athil hi thiara mo khiat hi har khop maya chuan kan enang chuan lai kan kalta di chen dia kan kalta a chuan helai hi poi mo ta chu ni ta ni helai hi poi mo ta lai hi hei hi no entry chung hi dariat atanga dar kwa am kha ni ta ni hei hi ti chan chu school no pang kal tamwang lai khan helai school no pang kal chho na sa em mai ka kan school no pang te le school dang te po ni chu kan chi kan soyang khan an kal chho na sa chu mi ni wang chuanin an kal hun lai school no pang kal hun lai tak borvel kha hisab ani ta ni chu dariat atanga dar kwa in kar kha ni ta ta hian lo chho chu thei ta a lo chho chu thei a ma se chuk kha thei ta lo ni chu helai in tar hi mu te lo har do te pon yang atin hrelo tam ta hi aizol kha chunga hian lir thei khal tu te zinga kan tam em mai ani chu kan thriat a poi mo a hian helai zing tin mai zar ko ta traffic police ten an lo man na kan tiang kha ni ta ni an ni hian in man hin chak mia lo wa ma se dan kha an bo chiat biao wang khanin an man thrin ani ya bang kina patru hi kan la chua le do na patru a chuan hun dang te kan en lenga aizol kha pui chunga hian khoi lai hinge no entry om lai ti lai te kha kan la en kwal le do na ni tun tuma ta chon helai chin hi kan du tok photanga hian soi ta kang khan an lo tlan chho zung theya ti chuan helai a tlan thalo khan a chung zo ka hian a chung zo ka hian han en le tai ti hian a chung zo ka hian tlan chho tur ani ta ni kan tlan chawanga ya chung zo ka hian kan tlan chawanga ti hian khilai hianin peng mi alawin mo kong pui se la in peng ani chuanin in thleng lo palang ti kha hloma ti hian kan tlan chawanga chuanin zar ko ta khan suk le don ani chu zing dariat atanga dar ko in kara ani chu mi puitan kan khiat ngai ngai kan ti kha aizol ko pui chunga an man tam na ber ni tin man an om na mun chu helai mun hi ni i kha war do in kan soi du a chu mi puitan kan khiat lo chuan dan kan khiat lo chuan in man angai thina ti khan a poisa kan sen angai thina chu poisa in sen na tur kha ka khongai chu a kan lo khiat tir chu ani chu min thlir sak khina wangin lom thu soya ti chuanin min lo sap peka midang te hena te min lo siap sakurin an som bok chu ani ale peka chuan adang hun dang kan en zelang ti khan in zawai chunga lom thu ron soye hian kong chung zo ka kan chuk thata a ti khan kong hnuaya kal lawi kong chung zo ka kan kal zel kan tian helai ya chuak tha a ti hian me ti hian chuk thata a ti hian zar kot kha kan chuak thale ta mai ta ni ti hian kan thathiam ang chu mo kong chung atanga kan lo kal tha khan
zar ko ta hian kan su khale mai ta ni kong hnuai kha kal phal ani tak si lo chuan kong chung zo ka kal khan hian zar ko ta kan su khale mai ta ni